Chhantea Pautu YouTube channel ah kan lo lawm a che. Don't let me down Don't let me down Don't let me down. Kan ngaihthlak tur thawnthu, kan record thar tur hi hnuchhuina thawnthu a ni dawn a ni. A vawi khatna a thar te a ni bawk a, in lo like anga, in lo share anga. Comment lamah phei kha chuan theih tawpin in rawn tang dawn nia, in comment kan hmuh te hian kan lawm ve thin a ni. Justice for Jeffrey Boss Luliana, ziaktu Laltanpuia. Mizoram chunga hmun hrang hrang atanga mi hausa leh milian hrang hrang intel khawmin an din society pakhat a awm a, chu society chu The Majesty tia hming vu a ni. Majesty Society dintute chu chhungkaw 20 niin sumdawng mite leh sorkar officer lian tak tak, contractor lian tak tak te leh private enterprise lian tak tak neitute an ni hlawm a. An society-na tum ber leh an hnathawh ber chu hmun hrang hranga entertainment huang hmanga mipuite hnena hmasawnna leh changkanna, mimal harsa te chhawmdawlna leh buaina leh harsatna hrang hrang neite tanpuina pek chhuah leh buatsaih a ni deuh tlangpui a. Thalai talent nei tha tak tak te zawn chhuah a, an career develop sak te leh Thingtlang ei leh bar zawn kawnga harsa zualte hnena hmasawnna leh eizawnna tha an neih theihna atana hmalakpui te a ni tlangpui. Sorkar lam atang pawh chuan an society thlawpna leh an hnathawhna atana sum leh pai lama lawmpuina thil pek tha tak tak te pawh an hmu ve fo bawk. Mipuite chuan chu society kalphung leh an hnathawh te chu tha an tiin an thlawp hle mai a, member pawh an pung thur thur reng mai ni. Anmahni society member te hnenah chuan hlawkna leh hamthatna, an hnathawh that dana zir zela hlawh tha tak tak te pawh siam sak thin an ni a. An member te chuan duhsak bik pawh an hlawh viau. An kalphung tha tak leh inrelbawl dan rintlak tak avang chuan mite chuan an society chu an bawh ruih ruih reng a ni ber mai a. Majesty Society avang liau liauva dinhmun sang taka ding ta te, an suangtuah leh dream ti hlawhtling ta tam tak pawh an awm nawk reng a ni. Thenkhat chuan tlawmngai pawl UMA thlaktu ang hialin an ngai a, mi thenkhat UMA cousin tih hiala sawi pawh an awm. Amaherawh chu political party emaw, company emaw, agency emaw, association emaw ni lova society an nih vangin UMA nen chuan kawng tam taka an kalphung chu inang viau mah se kawng thenkhatah erawh kalphung hrang hlak an ni thung. Hunte kal zelin Majesty Society pawh chu a inzar pharh zel a, an society pawh chu develop ve zelin an inrelbawl danah pawh chuan huang zoh belh deuh deuh zel a lo ngai ta a. Hmun hrang hranga inzar pharh tawh an nih vangin an society dintute chuan rorel khawm hun bik bituk neiin session an ti a, chu session chu an main office, auditorium hmunah neih thin niin kum tin tum thum session an nei thin a ni. An society dintute zinga mi 20 chu board member tih an ni a, chung board member te chuan session chu an nei ta thin a ni. An huang chu zauh zelin sorkar lam atang te, tlawmngai pawl hrang hrang atang te leh kohhran atang te a thlawpna pawh an hmu tha chho viau zel a. Ruihhlo leh a kaihhnawih chungchangah te, dan lova sumdawnna leh midang chunga hleilenna chungchangah te thleng chuan anmahni thlawptu pawl hrang hrang leh kohhran sorkar ngenna angin thawh hona leh Hma lak hona te hial an nei chho ta a, mipuite pawh chuan an thlamuanpuiin an ring tawk hle a ni tih a lang chiang viau bawk. Amaherawh chu chutianga Majesty Society thang duang tak maina hma lama pan mek zel lai chuan buaina leh harsatna lian tak inmung a awm chho tan ta. A bikin ruihhlo chungchanga an hmalakna avang chuan hotu leh hnawk titu pawh an tam chho ta viau mai niin a lang. Majesty Society chhungkuah ngei chuan inhmuh thiam lohna neuh neuh leh buaina neuh neuh thleng chho a awm ta zeuh zeuh reng mai a. Anmahni mi leh sa ti ngei zingah chuan dan lova sumdawng thinte nena lo inthuruala mualpho ta te, thubuai awrh ta te an awm chho ta nawk mai. Majesty Board member lu pawh a hei chho tan ta viau mai a, session an han neih lahin engte ual lah chu an rel thlu hlei thei meuh tawh si lo. An society mi leh sa te ngei pawh chu rinrin hlelhna in an khat zo ta. Sum leh pai leh thil dang an mamawh leh hmun hrang hranga an hmalak zelna tura mi tlak chham an neih chho tan ta bawk. Hmun thenkhat-a an hmalakna thenkhat chu tihtawp hial a lo ngai ta a. An member tam tak te pawh chuan an mamawh leh an hmalak chhoh zel dan turah chuan buaina neuh neuh an tawk chho tan ta a ni. Chung thil zawng zawng rawn intanna bul erawh ruihhlo chungchanga an huang an zoh belh lehna chuan hmelma leh hawtu ertu tam tak a neih tir nia ngai an awm bawk. Mahse mite chuan thil pakhat hriat loh an nei a. Majesty Society chuan ruihhlo chungchanga hma an lak tan tirh hian heng zawng zawng buaina lo intan chhohna tur tih an hriat hauh loh thil pakhat tihsual an nei a ni. Chu thuruk inthup tlat chu Majesty dintute thinlungah chuan a inthum rawn tlut tlut reng mai a, thinthi leh lungmuang rengin hun an hmang thei ta meuh lo. An board member zinga mi panga te chu car accident avangin thlaruk dan te te ah hun leh ni in ang chiah chiah an boral tawh a, a dawt leh tur chu a tu ber chu nge niang tih hriat erawh a ni hauh lo. Pu Rinliana fanu Rosie chuan an chhungkaw boruak rit ru tak mai chu enge a chhan leh vang tih hre hauh lo mah se a ning ru viau thin a. A pa khirh lutuk mai te, a unau dang ten a pa an hlau lutuk thin te leh a thu an awih lutuk mai thin te chu hnehawm a ti ru viau thin a. A hmaa a pa pahlim thei tak leh fiamthu duh thin tak, then leh rual ngaina thin tak kha tunah chuan a ni tawh lo. A nu car accident avanga a boralna khan a pa nunram chu a pawt hniam rawih rawih ni ber hian a hria a ni. A nu boral tawh thlalak chu enin, Ka nu, ka va ngai tak che em? Kei leh ka pa, kan chhungkua leh Majesty Society hian kan la mamawh che sin. A mittui rawn tla chu dan tum viau mah se a dang zo lo. Ka pa lah hi mi ang ang mai hian nunphung maksak leh danglam tak neiin tun hmaa ka pa kha ni tawh lo. Kawng engkimah mai hian a khirh khanin a fir em em reng mai a, a fimkhur em em reng mai ni hian ka hria. Eng thil chiah nge hetiang hi hmangaih leh duat taka indin in society chhungah hian a thlen theih zawk ni? Ka pa lah chuan session pawh tum thum lai mai chu a member puite a thulh san ta a, board member atanga a nihna hlih sak turin a member puite a ti mauh mai si. Aha, eng pawh ni se, eng em a thleng lo tur a ngai ang, eng ang taka harsatna lian chu ni ang maw? A nu thlalak chu dahin choka lama a pa awmna lam pan chuan a phei ta a. Kawngpui zau tha helh hawlh tak mai kianga electric current ban bulah chuan gay an tih ho leh lesbian ho chu eng eng emaw sawiin an nui thler duai duai reng mai a. An zinga pakhat chuan nem per hlei hlawi tak chung chuan, Oi ha, tun weekend lo awm tur chu ka van phur nasa dawn tak, ka phir nasa dawn chiang lutuk, a duh duhin min lo sel se pawi lo, ka duai lo, ka zam chhe hle lo, hahai! Lesbian pakhat chuan, Nang lah hi i over leh awm ropui si. Boss in a awm tawk te te hriat tur a tih tawh kha hre ran rawh. Boss ang mai hian i lo over ve leh ropui ange. Boss a lawm tawh miah lovang a. Ah, engpawh ni se, tlai lam basketball games tur kha kei chu ka nghak hlel tawh nia. Ricky saw chapo reuh riau, ka ngei teh mai nia. Gay leh lesbian te hi min hmu hniam ve khang lang a maw ni? Mai mai. Jax leh a naute chuan han sawp hrep teh se, kan lo nuih sawh hrep anga ni mai lawm. Thinrim hmel tak chuan a lo ti hlak hlak a. Midang ho pawh chuan chu lesbian thu rawn sawi chu dik an lo tiin an lo thlawp tlang viau mai. An zinga mi Laila inti chuan, Mahse, enge mahse, Drexler leh a naute hian basketball an khel ngai si lova. A ho e, chungte mai mai, no problem, i zam mai em ni? Zam vang a ni lo, Ricky hi ka hre chiang, high sikul leh college kan kal hu thin alawm. Basketball ah na nana chuan turu tak a ni. Three point master bon lutuk mai nih hi aw. Hehe, a ho e, chutiang mai maiin Rex a ti nervous pha lovang. Ehe, saw, boss a nih saw. Chu nu hawina lam chu an hawi rual nghal thawt hlawm a. An piah deuhah chuan mi pakhat, lubur lian fahran mai leh sam phir si em em mai, lipstick sen em em maia inhnawih tih hriat tak, kekawr mar peng pawng taka ha leh a hawi her leh chezia tang reng reng mai chuan a zak thei lo ngawt mai tih tur ang chi hi a ni. Zam lo zet chuan a mi hmu piangte chu a rawn namaste phei nasa mai a. Polite over tak mai chuan a rawn dak phei zat zat bawk. He pa ngei hi Boss Luliana an tih chu ni. A hming dik tak erawh Jeffrey Lianruma ni daih thung a. A hming pangngai zawk pawh hi a hmanlai hmingin a dik lo sa tawh hrim hrim. Amahin mihring pathum awm niin an sawi leh zel a, natna chi khat MPD an tih mai, Multiple Personality Disorder, a nei ve nia sawi a ni. He natna hi mi tlemte natna ve niin natna vang tak mai mi za a tlemte lekina an neih theihna chance awm nia doctor te sawi natna a ni. Mahse hetih rual hian thenkhat chuan chung amah a mi pathum awmte chu tak tak ni lovin lemchanna leh intihlar tumna vang mai niin an ngai a. Amah hi YouTuber niin mite lawm leh ngei a hlawh viau bawk. A lu bur lian zet mai leh sam sei phir si zet chu a larpui viau nghe nghe. Tin, gang pakhata an leader ni mek a ni bawk. Chutih rual chuan an gang hi pawi khawih zawng emaw, hnawksak zawng emaw a han khawsa an ni ngai hauh lo thung a. An theih ang anga intel khawma tang rualin hmun hrang hrangah ennawm leh lemchan te, intihhlimna hun te an buatsaih ve thinin talent show te neiin an theihtawp chhuah a, mi hip tumin hma an la ve thin a ni. Hetih rual hian an gang chu mite chuan engteh uala an ngai hranpa em em lem lo thung a. A hlauhawm zawng emaw a ralkhel zawng emaw an khawsak ngai lem lo vangin mite chuan an lawm letling phian zawk mai. Hmun hrang hranga entertainment an buatsaih lai video te chu remkhawmin YouTube lamah te an upload ve thin a, view leh like, subscribe tu pawh an pung chak em em mai ni. An keng pawh chuan member leh ngainatu an ngah zual zel a, amaherawh chu thenkhat chuan chung zawng zawng gang an din chhan te, Amah Boss Luliana mi pathum anga sawi te chu lemchanna leh inbumna mai nia ngaitu erawh an thahnem viau tho bawk. Amah a ze thum awm an tih te chu Boss Luliana thluak vawrh vel mai mai leh lar nan leh sum hmuh nana mipuite bawl an tumna mai mai nia ngai a, eng he hu a ngai lem lo pawh an awm bawk. Hi, Boss, khawiah nge i kal dawn a? Nem tak mai hian gay pakhat chuan a lo ti a. Boss Luliana chuan a aia nem leh per zawk mah chuan, Hey, hi, hello, khawiah kal dawn hran lo ve, ka pangpar mawi te i ka va chhun rim vel mai mai dawn ange, tiin inlak hmel fe a hawi pir vah chung chuan Rosie te inlam pan chuan a kal ta awt awt a. Gay pakhat pawh chuan Boss Luliana chu a ngei deuh ni ngei tur a ni. Lungawi loh hmel fe chuan, Boss hi chu a over mah mah thin a ni, a ti chhuak sap hial a. Rosie te in kawt kaiah chuan Ricky pa leh Rosie cousin rawl thar pakhat hian Rosie pangpar khawi te chu hmuhnawm ti tak hian an lo thlir dun vel mek a. Rosie nau chuan a u pangpar khawi te chu duat taka chul hliau hliau in, Pu Saite, zanin chu lo kal ve ngei ngei chu ka duh lutuk, mahse ka u a tel loh chuan a nuam dawn lo e, tiin a bula Rosie bialpa Ricky-a pa Pu Saite hnenah chuan a ti a. Pu Saite chuan, Bawia, zam mah ta che. I u Ricky birthday a ni tho va lawm. I u tho va nia, nuam lo tihna chhan tur engmah awm hleinem. Ni e, i u Rosie pawh a lo kal ngei ngei dawn alawm. In pahnihin nuam deuhin Ricky te thian za ho nen hlim deuhin hun kan hmang ho dawn nia. Ehe, Sopa chu mipa nge hmeichhia? Mawngkaw hur lam te pawh a va nih duh hmel ve mawle, tiin an piah lawk a, nem dei duai tak mai a, rawn zai phei awl awl Boss Luliana lam chu a hawi ha a. Rosie nau chuan rang zet hian, Pu Saite, Boss Luliana a nih saw, a hming a pu zo teh mai nia, ten hmel zet leh ngei hmel zet chuan a lo ti vat a. Pu Saite chuan nui vur vur chung chuan, Gang Lalpa an tih ve fo thin kha ni maw? Naupang leh thalai hawk lak ho ah a tla na phian an tih tak kha mawle. Rosie nau chuan Boss Luliana chu ngei hmel zet hian, Hmuh pawh ka hmu peih lo, biak te lek phei chu ka chak lo nasa, chhun chhun ah U Rosie rawn rim a tum leh tawh aniang, hne awm lutuk mai, zak thei lo ropui si, tawng thei si, A ni te inah ka va leng bo daih teh ang, tiin hmanhmawh tak chung chuan a ni te in lam pan chuan a kal thuai a. Pu Saite erawh chuan nuihza insum tak chung chuan Boss Luliana chu lo bia in, Kha, khawi lamah ngei kal dawn a? Thiannu, aw, thianpa! Chutah le, Boss Luliana lawm zawng tak a lo ni. Amah nuihzatna leh tielna lam hawi reng reng chuan Boss Luliana chu a tilawm zawk tlat. E khai, ka pu chu nang lah ni reng che chuan a, khawi lamah nge i tuan zawk a? Zam lo zet chuan Pu Saite zawhna pawh chhang ta lo chuan a zawt let daih. Chutah Pu Saite chuan, A, hei, Rosie te inah hian ka leng e ka tia, zan in hian ka fapa Ricky birthday lawm tura An chhungkua min rawn tawiawm turin ka lo sawm zo chauh a, intih theih hmel tak chuan an ti a. Jeffrey Boss Luliana chuan, Umm, a lo ni maw? Chu in va hlim tlang dawn bik ve mawle. A nuam dawn hle tak a nih chu mawle, thik hmel tak chuan a han ti a. A hmelah chuan a lawm lo hle tih hriat viau bawk. Ni e, hun hlimawm tak kan hman ho ngei ka beisei. Ricky leh Rosie te hi an te te tanga inzui tawn nia. Chu Pua a lo nih tak chu mawle. Boss Luliana hmel rawn inthlak danglam a hmuh rual chuan Pu Saite chu hlauhrukna mak danglam tak mai hian a rawn tham nghal ser ser a. Nula, aw, tlangval, ka kalsan phawt zawk ang che. Rum mang khengin Boss Luliana chuan Pu Saite kal liam tur chu a melh zui rawm rawm a. Chutah Rosie te inah chuan a pe tek lut ve nghal zat bawk. Inah chuan Rosie pa chauh chu a lo awm a, engkhaw sawi set set loh chuan, Pu a, i fanu Rosie hi a awm na nge? Boss Luliana chuan a va ti lut nghal thawr mai. Pu Rinliana chuan lungawi loh hmel tak hian, Tunge ni a? Ka fanu chu i hre ngai em ni? Tiin Boss Luliana inthuam dan mak danglam tak te leh a sam phir sung mai te chu mak ti hmel tak chuan a thlek vawng vawng mai a. E khai, Pu Lian, min hre tawh na nge? Keimah gang hotupa Boss Luliana chu hming a hriat rual chiah chuan Pu Rinliana chu a ṭim ru nghal ser ser mai a. A ni thei lo, nang, nangmah i ni lovang, a ti bah deuh nuaih mai. Ni e, keimah Jeffrey Lianruma, Boss Luliana ngei ka ni e. Pu Rinliana chuan a chil a lem nghal khawlh. Ngawi lawk rawh aw, thingpui kan siam ange. Chu veleh Boss Luliana chuan a ngai lo pu a, Rosie ka rawn thli thlai vel mai mai. Amah ber a awm si loh chuan ka haw san leh rih zawk mai ang che. Boss Luliana chu kawngkhar bulah chuan a tawi khawmuang leh rih a. Pu a, I fanu hi duat tak leh uluk takin lo enkawl tha hle ang che. A hmel te hi a tha in a tituai te hi nalh nasa mai si a, a par mawi hi hun lo takah thliah in a la awm palh hlauh ta nge tiin a chhuahsan ta nghal a. Pu Rinliana chuan ngun tak mai hian hun kal tawh chu a chhui kir ruai a, a chhungrila hlauhna leh ral khel dar inthum rawn tlut tlut reng mai avang chuan a damlo thei hial dawnin a inhria a. A nupui boral tawh thlalak chu enin a fanu Rosie chu a ngaihtuah chhuak zawk a. Kum 90 ta a an thil tih chuan tunah hian a rawn um zui mek zel chu ni si. A fanu Rosie nunna ngei pawh hian a tawrh phah mai a hlauh em avangin ngun taka ruahmanna leh thutlukna siam a ngai ngei ang. An chhungkua hi member pali niin fa erawh Rosie chiah hi an nei a. Tuna midang pahnih an awmpuite hi chu a nupui boral hnua a unau fate pahnih an chhungkua khawhar lutuka an awm loh nana an awmpui leh te an ni. Engpawh nise a fanu Rosie hnenah hian thuruk engkim chu hrilh vek mai thain a hria a. Mahse, thuruk chu hre ta se Rosie chu a ti mang angin a ti chi ai mai mai zawk ve thei tho bawk si. Tunah lah hmelma pa phuba chuan a rawn rum thei ta fo mai si nen, an kiang maiah, an bul maiah ṭanhmun a rawn rem fel hma ngei hian ruahmanna dang neih leh vat a ngai dawn a ni. He an buaina hi reh fel tawh ah ngaiin an lo mangnghilh rei ta a ni. Tunah zet chuan he hmelma pa fin hi an khalh ve tawh ngai. Chuti nih loh chuan an society mai bakah an chhungkua thlengin an tuar phah thei a ni. A rilru chu siam felin a board member pui leh a thian tha te leh rin ngam awm chhun Dawngzuala titi pui tur chuan a motor dahna garage lam chu a pan ta nghal a. Jeffrey Lianruma, MPD natna vanga amah a mi pakhat, mize ngeiawm tak leh huatthlala awm tak, hmeichhe ten zawng tak mai leh chimawm zet leh lubur lian zet avanga Boss Luliana tia an koh tak Jeffrey Boss Luliana chu a pindan chhungril berah chuan mal leh khawhar tak mai hian a thu kun nghiai mai a. Hun liam tawh te chu chhui kirin an chhungkaw thlalak chu mittui parawl teuh chung chuan a en vawng vawng mai. Chutia a ngaihtuahna a lo kawm mawlh mawlh lai chuan dawhkana a mobile phone chu a rawn ri rat rat a. Muangchang chuan phone call chu chhang a, Aw hello, Jax enge ni ta? Lehlam atang chuan a thuihhruaite zinga mi phawsawlh ve tak mai Jax-a chuan inthlahrun hmel fe hian, Boss, min ngaidam rawh a rawn ti tawng ringawt. Boss chuan lungawi loh hmel fe hian, Jax, eng thil sual nge ka la kai tih? tiin a aw chu a nel awm loh ngang mai. Boss, kan chak lo, pawisa kan chawi. Drax-a chuan a rawn ti leh ringawt a. Boss chuan aw ka vin lek lek chung chuan, Drax, eng chungchang i sawi? Khatin peh hel kual vel suh, min hrilh rawh. Chutih mek lai chuan Ricky team te chuan an chakna chu lawmin an lo rak chel chul reng mai a. Anmahni tantute zingah chuan Rosie pawh chu tel ve nghe nghe. Ricky chuan Drax leh a hote chu tham loh hmel fe hian, Gang ve meuh si, engmah thiam pawh in nei nange? Mi nep awm khawm, tiin an lo nuih khum ṭiah ṭiah reng a. Khati khan ka inlak ge nge te chu in ti ve maw? Thurawn pakhat ka peng cheu. Hmeichhe pawn fen feng vek zawk ula, uluk leh taima leh zualin inzir leh bawk ula, match dang kan la khel leh dawn nia tiin a teammate te nen chuan an nui ṭiah ṭiah reng mai a. Ricky te lo ṭantu ho lah chuan Drexa leh Paul te chu Loser! Loser! tiin an lo au el reng bawk. Gang member Drexa leh a ṭhiante chu an va han thinrimin an va han zak kher em vele. Nakin deuhah chuan basketball court tualah chuan car dum nalh zet mai hi chak zet hian a rawn tleng lut puat a, court lai takah chuan a rawn ding chik tuar mai. Chu laia awmte chu an reh nghal diak a, car chhung lam chu chik zet hian an thlir nghal thap. Car kawngkhar chu muang changin a rawn inhawng riai riai a, Rosie pawh chuan a lo thlek ngun kher mai. Gang lalpa youtuber ni bawk Miten awm, Boss Luliana tia an hriat, Jeffrey, Boss Luliana ngei mai chu tarmit dum lian zet bun chung chuan a rawn chhuak ta. A sam chu chho zawng hian a phir sung mai. Suit dum plain tle zar mai inbelin a kut ding lama a sana bun chu mawi kher mai. Drax chuan a boss a lo hmuh rual rual chuan a lo pan nghal ruak a. Thinrim hmel taka Ricky leh hote melh chung chuan, Boss, ka hrilh hmasak loh che vangin sorry aw. Kan game khelh ngai loh a nih vang mai mai ni e. Boss, min hrethiam hram la, kan lo intiam tawh si a. Pawisa cheng nuaih khat kan chawi ngai dawn a ni. Chutah rin lawk loh lutuk mai hian boss chu zamang khengin a nui khek ta uar uar mai. Ricky te lam chu pan pheiin a faifuk pah hlarh hlarh bawk. Chutianga chevel ngeiawm tak leh chimawm zet chu Ricky te lam chuan an lo ei lo kher mai. Ricky-a chu chiang mang khenga enin a tarmit dum lian zet chu a kuai thla a. Ricky pawh chuan chiang zetin Boss Luliana chu a lo en ve kal bawk. Chutah Boss Luliana chuan Rosie leh a thiante chu a han thlek kual dan dan a, a nui kiai deuh sak. Hmeichhe ho chu an lo ner nasa mai. Boss Luliana lah pek chu tum danga a tih thin dan ang thovin a in make up leh nasa mai si. A hmui te chu sen no deuh chek a, a biang lehlam lehlam chu a paw phek mai si. Rosie thiannu insum thei ngang lo chuan, Hi boss, chhe lo hle mai, a lo ti ta zauh mai. Chu veleh Ricky te lam chu nuihza insum zo lovin an nui ta triah triah mai a. Mahse Drexa leh a naute erawh an nuih a za ve lo nasa. A chhan chu an boss personality pakhat zawk nel awm loh zet mai chu an hmachhawn hunah meuh chuan tun hma hun kha an ngai ru veng veng tawh ngei dawn si. Amaherawh chu an boss personality pakhat zawk pawh chu a rawn lang chhuak thei ta hauh lo mai a. Tunah rih chuan boss Luliana ngei hi lantir rih a la tul zawk pawh ni mahna le. Jax chuan pawr zet hian, Hey hmela, in va uang rei ve mawle. Boss kha zah der ve deuh ru aw, a rawn ti pawr ta chhak mai a. Mahse Ricky te lam chu an nui a za tulh tulh zawk tlat mai. Drax thinrim insum zo lo chuan ball chuan Ricky thianpa Jayden-a chu a va vawm ta thawr mai. Chu veleh Jayden chuan Drax chu a pan phei ve nghal. Drax pawh chuan Jayden lam chu rawn pan ve nghal bawk. Boss chuan, Drax! a rawn ti a, Drax chu a inbengdai thei ta deuh. Ricky pawh chuan Jayden chu rawn khap vat a, kut em thawh lo chuan an han inchalh tauh deuh rap rap hman. Chu veleh midang chuan an rawn pawt then ta thuai a, hmeichhe ho chu an lo mang ang nasa hman viau mai. An inpawh then hnu chuan boss chuan car chhunga box chu la tur chuan a naute zinga pakhat chu a tir nghal a. Chutah box chu hawngin a chhungah chuan pawisa cheng nuaih khat a lo awm a. Boss chuan Ricky hnenah chuan, Kha le, hei hi in lawm man tur chu nih hi. Chuan Rick, i rem tih chuan i phone number ka duh khawp mai. Ka mi ngainat zawng tak i ni. In huatna te dah tha in thianah in siam zawk teng u khai, tiin a kut chu Ricky lamah chuan a phar chhuak ta zawk a. Chutah Ricky pawh chuan, Ok, i naute nungchang mawi lo tak zirtir kan duh vang mai chauh a nia. A bak thil dang engmah awm lo tiin a kut chu a phar chhuak ve ta a. Chulai hmuna mite chuan an kut chu an lo beng ta dar dar a. Harsa tih hmel zet chuan Drexa pawh chuan a kut chu a beng ve ta a. Pawisa pawh chu Ricky-a chuan a la ve mai bawk a. Boss Luliana hnenah chuan lawmthu a hrilh nghal bawk. Boss leh a hote chu in lam pana an inkhalh haw tur chuan Boss car awmna lam chu an pan ta hlawm a. Mahse an hma zawnah tak mai chuan tu emaw hi lo dingin an tlanna tur kawng chu a lo dang ta tlat mai le. Boss chuan a motor hawn chu an hmet ri tuar tuar a, mahse awmzia a awm lo. Chutah car atang chuan chhuakin chu mihring luhlul zet chu an au tuar a, mahse a beisei loh deuhin chu pa chuan vawt raih mai hian, Jeff, Jeffrey, min theihnghilh ta mai em ni? a rawn ti ta tlat mai. Ricky, Rosie leh chulai hmuna awm ve dangte pawh chuan chulai hmuna thil thleng mek chu an lo ngaichang ve thap reng bawk a. Drax pawh chu car atang chuan a rawn chhuak ve nghal bawk. Boss, i hmelhriat em ni? Jeffrey chu ding khawng at mai a, a hmel chu a thu tak rem rem hle bawk. Chutah zawi te hian Black Ninja a ti chhuak sap a. Drax chuan chu hming chu a hmain an boss in a lo sawi zauh tawh vangin a hrethiam nghal thuai a. Mahse Drax chauh hi hepa Black Ninja inti leh an boss inkara thuruk awm hretu a ni. Chu pa chuan boss chu a rawn pan hnai zel a, hnaih takah chuan rawn din chilhin, Jeffrey, i chanchin hi ka lo hre tawh sin. Boss ropui tak, mite tihlim thintu leh comedian ropui tak mai, mi harsa te, mi hnuaihnung te, tanpui ngaite tanpui thintu boss chhuanawm tak mai chuan Burma sipai te laka thi turin a thianpa chu dawihzep taka a tlan chhiatsan thu hi mite chuan hria se zawng engtin tak ngai ang maw? Jeffrey kut chu khur dar dar tih Drexa chuan a lo hmu ru khiau a, mahse, hlauhna vanga khur tur chuan an boss hi a ring thei lo. Chutah Drex chu lo inrawlhin, Hey bro, kan buai riau mai a, boss hi a chau deuh bawk, khawngaihin min kaltir tawh mai ta che. Mahse, boss chuan Drexa lamah chuan a kut a lo phar vat a, Drexa pawt chu a ngawi vat. Chu pa pawh chuan Drex chu tham loh hmel fe hian enin, Boya, i tawngkam kha fimkhur rawh, a lo ti. Thinrim avang chuan Drexa hmai chu a sen nghal ṭawn ṭawn a, chutah Jeffrey chuan kum sawm liam ta a, Burma sipai te lak aṭanga ram hnuaia an sahim nana an tlanchhiat ṭum kha a mitthla chuan an thlir a. Black Ninja nen chuan sipai ho laka ta an sahimna lam tur panin theihtawp an chhuah a. Sipaite chuan ramhnuaiah chuan rawn um zelin a tul a nih chuan an hmuhna hmun hmuna kahhlum nghal an nih chu a rinawm viau a ni. Jeffrey chu a nu leh pa te car accident a an boral hlim chhawn chauh a la ni a. A unaute pahnih chu hmun hrana an chhungkhatte kianga khawsa tura an khua an chhuahsan avangin amah chauh chuan khawhar tak leh mal takin ei leh bar dapin rim takin hna a thawk ve thin a. Chutianga hun a lo hman ve mek zel lai chuan tu tih a la hriat ngai hauh loh mi pakhat hi a hnenah lo kalin Burma ram chhunga rangkachak khur lai tur kalpuiah a rawn sawm hlawl mai a. Chu pa chu tu dang ni lovin tuna anmahni lo ti dingtu hmel bawrh chhawr tak leh hmel chang far mai, a hming lema Black Ninja inti hi ni a. He pa lah hian a sawm thiam nasa mai si nen, Jeffrey tan pawh an khua chu han thlak hlelh em em na chhan tur dang a awm hran pa tawh chuan lo vangin Black Ninja sawmna chu a lo rem ti ta a ni. Hetih lai hian Jeffrey hi kum 16 chauh a la ni nghe nghe. Tichuan Black Ninja ho chuan an vaiin mi 11 niin Burma ram chhunga rangkachak awmna han zawng chhuak tur chuan chet an la ta a. Ram chhung luh nan permit leh thil tu leh pawimawh an mamawh tur ang ang chu anmahni ruaitu Black Ninja boss chuan a buaipuiin a tihfel sak vek tawh a. A tul dan ang zelin an mamawh hrang hrang te chu a la rawn supply zel dawn bawk a ni. Chutah an rimruatna pawh chu a kal tluang rih viau zel a. Rangkachak chu buaina leh harsatna lian tham em em tawk lovin duh tawk a tam an han lai chhuak ta a. Nimahsela an lo beisei hauh loh thil chuan a rawn nang ching ta. Burma sipai ho chuan an inkulhna hmun chu an rawn bei ta thut mai a, theihtawp chhuahin an lo bei let ve ngial, mahse sipaite chuan an rawn tam hneh tak em avang chuan an sahim nan Mizoram lam pana an tlan chhiat mai chu a ngai tih an hria. Black Ninja chuan a naute zinga pakhat hnenah chuan an rangkachak laih chhuah te chu lirtheia hlang fel vat tur chuan leh A rang thei ang berah Mizoram lam panpui nghal tur chuan a ti a. Midang zawng chuan sipaite chu thei ang angin an lo bei let ve bawk a. An silai mualah chuan Burma sipaite chu rei chelh turin a daih rei tawh dawn der si lo nen an mang ang tawh tak zet a ni. Black Ninja chuan a boss chu a be nghal thuai a, sipaiten an riah buk chu an rawn beih chiam thu te, dinhmun hlauhawma an din mek thu te, an chan chu a chhiat viau tawh thu te chu a hrilh nghal zung zung a. A rang lama ramri bula security rawn tir tur leh anmahni pawh chuan a theih ang anga Mizoram lam pan tura chet an lak thuai tur thu te chu a hrilh zung zung a, an inbiakna chu a ti tawp nghal a. La dam awm chhun Black Ninja leh Jeffrey te chuan an sahim nan ramri lam pan tur chuan theihtawp an chhuah dun ta a ni. Chuti mai chuan sipaite pawh chuan an rawn nang ching mai thei bik lo. Zing khua var lek lek tawh a, Jeffrey chuan a kut ding lamah chuan hliamna tak a nei vangin lungpui bulah chuan reilote chawlh hlek nan hun an mamawh a. Chumi lai chuan sipaite thawm pawh chu a rawn hnai ve zel bawk. An hnu lah chu thup tum viau mah se, sipai hnuchhui thiam tak tak te chuan an rawn hmuh hmaih mawlh si lo. Theihtawp chu in hma lam panin sipai lak atang chuan an tlan chhe leh tan ta. Jeffrey ban chu vung nasa tawh hle mai a, tha lawih pawh a nei tawh meuh lo. A lu te chu a la rawn hei tak ang muai muai a, a khawhmuh te pawh chu a dik zan tawh lo. Chutih lai tak chuan Black Ninja chuan sipai thangkam chu a tawng fuh ta hlauh mai. A ke hman thiam lam chu sipaite savawm thangkamah tak mai chuan a barh lut palh ta hlauh mai a, thang chuan nghet zet hian a lo chilh nghal siah mai. Jeffrey, Jeffrey, min pui rawh, thih ka la duh lo va nia, khawngaihin min pui rawh, tiin mang ang tak chuan a au ṭe nghal teng tung mai a. Au ṭe thawm an lo hriat ve leh chuan sipaite chuan chu lam pan chuan chet an rawn la ve leh nghal bawk. Jeffrey chuan tih vak ngaihna hre teh chiam lo. Beidawng tak leh hrilhhai tak chung chuan a thianpa mang ang au ṭe ruai ruai reng chu a thlir tawp ringawt mai ni. Chutah silai mu chu a lam hawi chuan a rawn thlawk fua fua a, a bula thingkung kawr chu a hik nghal thawt thawt mai. Black Ninja mang ang leh ṭe ruai ruai reng chu en reng chungin Jeffrey chu a tawlh hnung hrut hrut a. Chutah theihtawp chuhin sipaite kuta thi tur chuan a partner Black Ninja chu a tlan chhiat san ta kha a ni. Chhunzawm leh tur.